hey tiang hian kan mang ka zeba kan in chunga hian kan program ani mi lo chung ko program mai nia i zani nya kan fa te le an thiam te an kim ve khau lo wa i le khom ban te lo mi le to khom ban ka te kan kim lo le a koi mà sẽ thì đây thì đâu đâu ni zan khan program han tum kan nia kum dang ang bokin KTP kha ken chote lo ni wang ani ang chu zai kha to hlei thei ta lo kan ma hui te nu pa nen ke ni nu pa nen kan ngak ran mai lai hian ron ban ti kha om ta si lo boi kha khom mai kan pa phi chu ngai dan kha an ava fall deu lek china ngoro an tui tu kan sai to thei lo ni sakatia ken so atanga thanga ve lo ni gat sela chu a fall thei mai len program kham mo chu ta vek mai kan muta tu ni ma chong te te ni dan kha a fair lan ti na chang kha chon ni kuma kan zai kan tui ko ma song te kha ta lo ka te hote chuan hei video hian tha kan la kan nei kan la ba tha ba kan lim em ani ti chung kwa a tiam man hi anwa ma fair taka man hi hei ar te hi kan han bula ka bul na san pa ka ton kan fa ten mi ten hei in chen ho te ne na til ti ho te an do be mai theya khata an rol o lu tu big lo na thil sol ni si lo lama khan ma ro chu manin chung pen lo si te kha ma du na chuan ko no to na chuan hi zanin hi kan lo thleng ta chuan hi tia ting tang karan ken chuan hi ni kum khan kan zai kan lim me mat na kum chuan keyboard ne na ni tong ma se tu mangin kan lo om le lo keyboard la tu kan clean phat lo chuan ke ma bi khen hi kum som thum ve so ka na kan khom ve to wan thu lam ni se thil ne ya ko ka o ben ma na ta ni chin ta ni chu kan ham ne kan ha soi chi tak nai kaliang ka tia kan fa te eng mo an han pas te yan alom na ka tiang ka tia kan ti na kha lo le je na kha nga je chuan tun Christmas don khanin kan han le dai ka ching chang ania ming hi kan na je pulwa chen te ong bula sei la chuan leite un helai Mizoram mua hian chung ko no ber ching tang le ne nan wang tho mai thì chen rual te ka ka pol tha de to lo du am ka mi te lo ka lo tia na ka lo de zuan ka to pa om lo ai ni lo ma hian ko nia chu tiam huna te le huna ko hian kan hong tang kai to le chung in khom na de ko nan hanga chung của bát thiên bồ đề mẹ mà chumi chung của ring mốt ai ta cho cần ta thì chỉ để lấy na hết ta cần u nào cái hồ cần em mà làm tất cả tôi nhiệt đấy cái tiền này tất nhiên cái cần hàng hồ alo em biết rồi ba cần cần làm cần hình ở dưới chị em ni kuma cho ni chim ta en kan za ya e ji vitamin lo hin ku ta ke mani sa chuan ko mi na chuan ke mani ta kan za ta ni hi chu ni kan han nei la kha tin ka sei le do chu ti tak zit in lar pa factor zani na hianin enge mori ru tel he mà chú có sử dụng chú có sử dụng mấy cái thiếu đang cần đi rồi thì bôi lẩu xe và thiên phật người mất mấy này chú
chu mi an rual chuan in thil lung takin kan fak ma se tuma khun takin om tu kharo ko na te kan tong an chuan mi tuit lai mo takiang te la kan bon ipon em mai su tu ni lo sa o ero arem lo patian pa tin lung le ni tak zet si ma se lim si in nui sang chung ti han zai thei ila he patian kan fa na kan lim zia kan lan ti na ni la lim mel kan pu ti chuan in la khan kha la khan to khreng lo kha chu in tu lui na ni ho lo ma lo chu bon chuan pakhat khek tal thang chuak ila tu la khan po ka eng po ni se kan se de kang chu kan se chuan patian faktor kan ni a patian ni kan ke ta pa ta me se ve la ki tu lo se olal pa kan patian ta kan tu kan hun te nangin ki bonga ke ni chuan ti thei pakhat ma kan ma hun a minute khat lo theng tu la poen ti thei kan ni lo nangin ikut hima min kol china wangin kan lom ema mitam takten hetiang hun tha hi an chan lo lain ke ni nangma wa bo san fo thin le imi ko na po chang nei thelo phasan thin te le I thin lung tin a thin tu te nima ila zani na hian hun tha min pe dam na min pe a kan ban te lul em ni kum Christmas huna po helai kan in chung a hian kan fa te le an thian te rol te then te nen hetiang anang ma fak na hun hi kham lo takin hlim takin kan lo manga khang huna te khana bik takin keima hi ka in ngai to na sat thina kamit te in that lo na alo na satia tiala khang hun te kha am takin kap manga nak kum te hi eng tin nge keima bi khian ka man le ang ka tel vele theng em ti te le kan chung ko hi chumi huna chon kan laki mangem ti te kan then rol than te hi kan kim to lo ngem ti te thil ka ngai to na sa em thin ka ngai to na nang chani sia vek kha ma se lalpa chu tiang chu I ngai to thin mai la theng thei to le ti thei to rin kan do thu sam pia lama yan ti thei kan nei hau lova I khongai na tak meu mebin zani na hian he hun min hroi thenga keipo kan fa te le I heng kan laina thian tha te zinga hlim takanang ma fak thei tura min lam min tir ve awang thian kalom tak meu me ne ron soya ti chuan zani na hian I fakla te in pol kan du'a kan o te phei chu alo chaw to hlom ema ma chu thin lunga nang ma kan pol na hian tuin nang anei thin ani chu wang chuan kan ri ro la peng thei tu le thil thalong zong te nangin min da kian sakla tu ma in elrel le in ngei emo in lo emo lam te po om lo mani ni na angan ma kan dor cheu theina tur che in nangin min om poilatin he hun kan man chung hian min ti boy thei thil ke mani taksa nom sam lo ne mo khotlang bo ro thalo me mo om lo se kan do remiti chuan chung te po chu irem ro nang zel ni selangin ti chuan he le in te mingin kan han bot saya hei te thil ho tham ani hei hi kan kal khom chan berani hau loba ama ero chu kan le in te kan huna te kan taksa ta na thil thalo theng ka te nin so te min to no lo bokani zani na kan hom jong hi kan ha nang ma ne na cheng howa lalpa taka mani mi mal atang chho nang ma pol thei turin nangin min puyang che lali so mingin chung chu kan on di le che